Kristian chhungkaw ni hlim taka hmang thei tura hun tha min petu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Kristian chhungkaw tha Kohhran chakna thlentu chhungkaw tha kan nih theuh theih nan Lalpan malsawmin kaihruai zel chu rawh se. Le vawiina kan thupui hi Kohhran chakna chu Kristian chhungkua a ni tih kha kan thupui a ni a, ziaktu hi Rev. John Lalmuanpuia a ni. A thuziak hi bu tam tak ṭan chhanin a ziak a, hemi bu hmang hian sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Thawnkhat Timothea bungthum changa Thawnkhat Timothea bungthum changa i chhiar ang. Miin ama inchhung khawsak mah a rel fel thiam si loh chuan Pathian Kohhran ho engtin nge a enkawl thei ang? A thu kan chhiar Lalpan mal min sawm sak rawh se. Le kan sawi ang khan a thupui a tha a, hemi thupui Kohhran tih te, chakna tih te, Kristian tih te, chhungkua tih pawh hi a thupui pakhat te ten Kohhran, chakna, Kristian, chhungkua tih pawh hi A hrang theuhin a sawi thei a, amaherawh chu vawiin atanah chuan hemi a hlawm hian kan thupui a nih avangin ziaktuin a ziah ang ang hian kan sawi dawn a ni tih kha kan lo inruahman thiam theih nana a ngaihthlak dan te pawh kan thiam dawn nia. Kohhran chakna chu Kristian chhungkua a ni. Kohhran kan chakna, kan mawina chu chhungkua a ni tih hi vawinia hian Kohhran kan tih reng reng chu eng nge ni? Pakhatnaah chuan Kohhran kan tih chu Pathian be tura Kristian lo kalkhawmte hi Kohhran kan tih chu a ni. Pahnihna, Krita taksa peng hrang hrang inzawmkhawm te kan tih hi Kohhran chu a ni leh. Pathumna, Leia Pathian mi zawng zawng chanchin tha hria avanga Pathian chhungkua tel Pathian fak ho tura lo kal kan tih te hi Kohhran kan tih chu a ni. Kan Kohhran doctrine thurin kan tih ah khan heti hian a chuang bawk a ni. Pakhatna, Kristian Kohhran kan tih chu Kohhran lu leh a dintu Krita taksa pumkhat a inhlawmkhawm ringtu awmkhawm te hi a ni tiin kan thurin chuan a sawi. Pahnihna, Tualchhung Kohhran kan tih chu chanchin tha laipui inhlawm, ringtu awmkhawm, chanchin tha thehdarh tur te, chawm puitling tur te, inpawl ho tur te, Pathian be ho tura hun bik neia inkhawm ho thin te hi Kohhran kan tih te chu a ni, tiin a sawi a ni. Le Kohhran pawimawhna. Kohhran pawimawhna ti hian a thliar hrang leh a. Pakhatna chuan Kohhran chu hmuh theih loh Pathian kan hmuh theihna awm chhun a ni. Kohhran hmel a lo lan theihna, Pathian hmel kan hmuh theihna chu Kohhran che vel leh Kohhran ina hma kan lakna te, Kan awm danah te hian Pathian hmel a lo lang thei a ni, a ti. Pahnihna, Kohhran tana Pathian thil tum bul ber chu Kohhran kaltlanga Krista famkimna khawvela lantir. Krista ina Kohhran a din chhan chu a famkimna, a thil tih theihna, Khawvela puan chhuah mite hriattir chu chu a ni. Pathumna, I ban rek i tinat chuan a lo vung a, i taksa pum a lo fan chhuak a, a nuam lo i ti thin a. Krita taksa kan tih kohhran pawhin chutiang chuan mi pakhatin a tuar chuan kan lo tuar tlang thin a ni tiin a sawi a ni. Engvang nge kohhran te hi an chak loh, kan chak loh a, kan chauh thin ti hian a ziak leh a. Pakhatna chuan kohhran kohhran chhungah hnial ngam loh chin thunei deuh deuh an tam thin vang a ti. Pahnihna chuan kohhran kohhranah hian thian za bik te, Intel tual hrang bik te, a pawl ho bik te kan awm thin avang hian ngaihdan hi a tam a. Takin anah intel tual bik kan lo awm chuan ro pakhatin a rawt a, a tha emaw tha lo emaw pawh lo ni sela a intel tual ho khan vote an pe vek a, kha kha Kohhran hi a chak loh phah thei a ni, a ti. Pathumna, Nihna duh viau sia meeting leh hnatlang leh course leh kohhran thil tih velah kal peih si lo, chutiang ang lo awm chang pawn e tun tum chu min lo hrethiam mai teh u tiin kan pha leh thin hi kohhran chak lohna a ni thin a ti. Kum upa tawh tak tak rorelna an tel rei tawh bakah kan hruaitute hi mi thar leh mi thiam zawkte awm lo awm lovin a ngai an a ngaiin an chelh reng a, idea dang a awm lo a, ngaihdan thar a awm lo a, chungte avang chuan Kohhran hi a chak loh phah thei a ni, a ti. Thuhriltute kan infit tawk lova, Hmana kan hri ṭal leh tuna kan sawi dan leh kan tih dan hi a ngai rengin kan la kal a, tunlai level, tunlai ṭhangthar mil hian thu kan sawi ṭhin loh vangin Kohhran hi a muthluin a chak lo ṭhin a ni. Heng bakah hian sawi belh tur tam tak kan nei ang, mahse Kohhran chak lohna Chhan a kan ngaihte hi mimal tute emaw hmanga kan teh thin vang a ni fo thin. Kohhran hi mimal ta ni lovin Isua ta a ni tih kan hriat fo a tha. Heng Bible chang in a tar lan te hi ngun takin lo chik ila. Pakhatna chuan kan tawngtai tam loh vang. Biakinah chauh ni lovin Bethel-ah te, keimahni inah te nasa takin kan tawngtai a pawimawh a ni, kan chak theihna turin. Pahnihna, Pathian aiin thil dang hmangaih leh ngaih pawimawh kan ngah zawk thin. Kohhrana rawngbâwl aiin Thil dang ngaih pawimawh zawk e, khai ka hna ka tul ka hman lo vang tiang chi kan ngah thin vang a ni. Pathumna sawma pal leh thil hlan chi hrang hrangah kan tih dik thin loh vangin chungte kan tih dik chuan kan lo chak thei dawn a ni tiin a sawi a ni. Palina Pathian ngaih pawimawh Thlarau bo chhandam lam aiin, chhanchhuah lam aiin thil dang Kohhranah, Biakinah chumi kha mi tia ngaih pawimawh hi a tam vang a ni, a ti. Pangana chhungkua kalpela inti thlarau mi kan tam lutuk vang. Pawn lamah chuan thlarau em em mai, khawlaiah thian leh rual te maw inkhawmpui nikhua erawh chuan hlim reng thei ka a zen pawh seh mi seh duh lo tur hial khawpa thlarau mi mahni chhungkua erawh chuan hmel hlim nu fa nauten pasal fanau ten nupui fanau ten an hmuh ngai loh. Amarawh chu pawn lamah erawh chuan thlarau hmel mi em em hi Kohhran chhungkua kal pela pawn lama kan thlarau mi vang a ni tin a dik ve mai thei a ni, dik viau mai thei a ni. Inngaihtuah chiang ila keimahni nihna theuh pawh hi ni mai thei a sawitu na lam hian Kristian chhungkua chu enge ni? Chhungkaw kima Kristian nih mai hi Kristian chhungkua nih a la tling lo va. Krita lalna hnuaiah nu in emaw pa in emaw fate enkawl hian E Pathian duhzawng leh a nun a duh dan anga nung ho te kan lo ni thin a ni. Kornelia leh a chhungte zawng zawng chuan Pathian an ṭih a, Pathian hnenah an ṭawngṭai ṭhin a, thil pek an pe ṭhin a ni. Tirhkohte thil tih bungsawm chang hniah kan hmuh kha. Kristian chhungkua ṭha ah chuan sumin ro a rel lo va, Lal Isua'n ro a rel ṭhin a ni. Pathian hming fak in awm rawh se. Sanna leh thiamna in ro a rel lova Kristian chhungkaw tha chuan Lal Isua'n ama duh danin min kaihruai a, chhungkua kan dam tlang a, chhungkua chu Lal Isua rorelna hnuaiah chuan kan hlim tlang thin. Chuti ni loah chuan nu berin emaw pa berin emaw a thuneihna hmanga Kristian chhungkua ni si ro a rel a, a power a hman chuan chhungkua kan keh dar kan chak lo thin. Amaherawh chu Lal Isua'n nunnem leh zaidam taka kan chhungkua ro min rel sak chuan chhungkua kan dam a, kan hlim a, kan chak thin a ni. Chhungkaw pawimawhna. Khawtlang sualna kan tih hian chhungkua zung a kai tlat a ni tih hre lova siam that kan tum chuan kan hlawhchham ang. Mifing ten ti hian an lo sawi a nih chu. Pahnihna i nun chiah i nun hlimna chi hrang hrang petu che kha khaikhin la, chhungkaw hlimna avanga i hlimna kha hlimna ril ber a ni Tiin Joyce brother chuan a lo sawi ni. Pathumna i awmna chhungkua kha i thlan a ni lova, Pathianin i seilenna tura i tana tha ber tura a lo thlan sak che a ni. Chuvangin lawmthu sawi rawh. Kohhran leh chhungkua. Kan kohhran chak lohna lai leh tlin lohna sawi kan sawi tur kan hriat viau lai hian kan chhungkaw ro tawh zia te, kan chhungkaw chak loh zia te, kan chhungkua kan tlin loh zia te, kan chhungkua rinna zawna kan chak loh zia te hi kan hriat nawn fo hi a ngai zawk a ni. E, kan kohhran kan chak lo, kan kohhran chuti khati kan tih lai hian e, kan chhungkua zawk hi a lo ni. Keimahni chhungkua kan lo tan tlan loh vang, kan lo tan rual loh vang a ni tih hi hrethiamin chutiang zawng chuanin rilru pe ta zawk ila, kan chak phah zawk mahna tiin a sawi a ni. Pawn lama rawngbawlna aia chhungkua rawngbawlna harsa kan tihna chhan hi eng nge niang le? Chhungkaw tawngtai thei lo pawh hi pawn lamah chuan kan va tawngtai leh thei a, mahni nupui fanau te tana an lu chunga kut nghat thei lo pawh hi Mi tanah chuan, mi nu tanah chuanin tha takin tui em emin kan tawngtai leh thei a. Mi fate tanah chuan pawn lamah chuan tui takin kan tawngtai leh thei a. Ka ngaihtuah thin a, kei pawh eng emaw chang hian kan nun e khai, ka pum a nuam lo min lo tawngtai sak te tihian a har ka ti tlat a. Miin tawngtai tura min koh chuanin awlsam hi kan ti em em leh si. Chutiang chu Helai sawitu hian a van sawi fuh tak em ka ti. Mahni inchhungah chuan fate lu chungah pawh kut nghat thei lo, nupuite tana pasalte tana pawh kut nghat a tawngtai thei si lo. Pawn lamah chuan rau leh em em si, thluk leh thiam em em si kan nih hi a pawi thin a ni. Chuvangin kan inchhungkaw kalka Kalkan lo hian, kan chhungkua kalkan lo hian rinna thlarau malsawmna, rinna hi ke i penpui ang u hmiang tiin min zirtir a ni. Mahni kawppuite aiin mi kawppuite tawngtai kan awlsam zawk fo thin. Mahni chhungkaw kalpel zawnga khawtlang leh ram hmangaihna hian e sawnna chin chu a nei mahsela a tlo lo. Thingbuk lian tak zung nei lo ang hi a ni, tiin a sawi. Hnam than chhohna, Kohhran malsawmna leh mipui vangtlang chakna zawng zawng chu chhungkaw boruak a zirin a awm a ni, a ti. Kohhran chak lohna leh. Kan ram kan veng kan chak lohna chhan pawh chhungkaw boruak a zirin a awm thei a ni, tiin a sawi a ni. Leh tlangkawmna chhungkua hi Kohhran aiin a upa zawk a, chuvangin rawngbâwl hna pawh hi chhungkua thawh hmasak zawk tur a ni. Chhungkua atanga Kohhran lo awm a nih avangin Koh chhungkua kalkan hmasa loin chhungkua hian theihtawp chhuahin rawn kan bawl hmasa chumi hnuah Kohhranah chuti chuan chhungkua kan chak chuan Kohhran pawh a lo chak dawn a ni tiin a sawi a nih chu. Hetah hruaitu mahni inchhung pawh enkawl fel lo. Tam tak chu hei keini Zo hnahthlakah phei chuan Zofate zingah ngat phei chuanin nu sermon thei tak tak kan awm nual a, chung mite chuan an fate hi khawvel sualna an tlan tlangpui a ti. Engvang nge tih chuan mahni chhungkua kan kal kan a, mahni chhungkua kan kalsan a, Kohhran leh khawtlangah rawng kan va bawl daih vangin chutiang chu tam tak kan awm a ni, a ti a ni. Chuvangin LABEB Director, Secretary, Kohhran insuikhawm pawl hruaitu nih tum pheh Nih tum a phet phet hi a dik ber kher lo a ni, a tha ber kher lo, a hmasa tur a ni lo kan tihna a ni chu. Kohhran tih chak kan tum lai hian keimahni zawk hi kan chak lo hmasa zawk thin a ni. Chuvangin Kohhran chak theihna tur chuan vawiinniain keimahni chhungkua, keimahni theuh hi Kristian chhungkaw tha kan nih hmasak hi a pawimawh a ni. Kohhran chakna lo lang chhuaktu, lan chhuahtirtu Kristian chhungkaw tha kan nih theuh theih nan a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Khang zawng kha kan thupui a ni.